SUZANNE bung sari na Ziaktu keima. Sar in BP lo check ve ula ti ri wang chon ka thil ti lai chu cholin ka hoi chhuaka sociology department me che hon ni engza in ngin check saka sarma filen na lo ti a somni anya somnga puna thei nui hakhakin pakhat chon ati a ruma an lo inzui lu than thama tiro chektir ve mai tiang ke hi sa ka ina sal tuka tun lai chu lo sang le riau to in ka ringa ni ka chan pa chon lo ti sok soka enge in to ka tia ka lo zo ve chon tle roli chon min lo mel soka min chang do ni mokati lai na thanu sok chon min lo changa kan department in phai jin na tur kan to ka a lo ti sawa khoi ange jin tuma sarma felan na lo ti ve wata delhi a lo ti tu chu tle roli ani thung Taj Mahal kan zuk khai ve do na ni china min lo chang tu khan lo ti li a an nui dar hlom sarma fela bp an check saka an rik lai chon ka thil ti lai ti zomin computer chu ka bi li a iti ve don loim ni ti a tle rolin min lo zo chon ka bp hi a normal lo ngai lowa ti in ka lo ni sana poisai ni loim ni arun ti le kher wang chon ka wa en zoka min lo mel ran mai ram re thei moi phunin arun ti le sham pe ka khoyani nangman han check ro ka ti ta ka chon nui vor chungin min lo pana ka bp check lai chon ka lo in ve ringa a kut tang no fashion chon ka ban chu a han her wanga a phwar nget thasal sal khop mai a thiam ve tak ngu tangi mo i bp chu van sang em ve aron ti chon ka lo bi ve wata ka wang ani kha ala ron ti chu ya ka bp that viau lain sarma fe la chu asanga e in sum deu ka ngai ni a tin no anu a mei che hawin thil kha te e tamla thil mom e tlem la ti ang reng chu an lo shil ve luama an in tuak na te ni bokati in somnga chu ka pek ve kha an chho anu rei lo te a class suspend tur thu kan dunga college week an nei tur in ba sai na vel wang ani mai mel kar khat zen zon chu class kan nei mu mal lawang chuti chungi ro chon ni tin kalangai thawa a chol ringot thei bik chuang lo football an ti ni chon vakal ve ila an ti te tlata non teaching staff ho nen chon in thurolin kan vakal ve a ramhlun sport complex chu nia kang thabuka alum ngang mai ma fel nen chon kan lang zo yanga kan hole nga lang ti sa kan ni a ma se professor hovin in khelen rot le ma umaya ke ni a thalai ber chu chutia hole ngo tan lo rem ti bik si lowa tum lo deu chon kan thu ve le tari a chaklam kung chunga chon mei chheovin volleyball an beng ve mek boka football ngai na te chiam lo ke chon mei chheu in khelma ni se ti in en turin ka kal chawa SU ka mel shat tin lo uma an bula thu in ka en ve tarenga mei che game en hi chu nui ti zalama hian nakal thina mu num ti taka en hi a har riau zel an game dot le phei chu ka en zo pe ta lo ma filan ka ho lawin min lo kol sik ring buk nen khelmol lama chon ka chuk thale ta zoka zunram thiar tura pavilion hnung lam ka vakal chu ka tum lo deuh thil ka mu wang chon ka ding le ria kan tle roli chu abial pa emoni nen nar in silo chawin zun in bang heng chon an lo ding duna ka walang thut chu min mu rolin an in din hlat rang kher mai ke tan takpo omanuam lo don dona led le chi la ni to mangsi lo chu zun in lam ka pan phei ta thawa tle roli mai sin op chunga ding chu mel zokin ka kalpela min ron en zuin ka sia enge mo soi hian an phun sar sara an in how diwi moni chu ti tur ran ni ka chwa le lai chon in lo in pot deuh chot chota kal tamai lo chon ka en taringa va in rul ve tur nge moni don le chu ti lai chon mi pa jok chu lo hoin lung oi lo mel fashion hian min lo ena a mel atang reng chon han pe hlak ka chak zong tak chi mel la pu le ta nga la kal ta che arun ti rolin zun in bang heng chon ka ding tha sawa hlei rolingot chu ni ka en anin omania a ti hlaka a thin chat mel tiklek ta khop mai ramdin lo haute aron ti sui zata ami pa jok chon alo in rul ve na tur om lo ti le tle roli chu po sona rwala pakhat jok la chon lo du lawin atang na samaya chu ve le ka din na tanga che chhuakin tle roli ban de lama chon ka wa pot ruka pakhat la ka tang chon ka pot sang hlok ani berang chu khatin mi pa in mei chidu lo chung ti lui tur ani lo ka ti chon ron por na samai ilo in rul ve ngai lo ka bial nu ni hi ti le tle roli chu ron ban arwala ani la chu kan hnung lama biru sau sawa chumi lo ban tuma arun chele chu angonga ka lo rek chuta a top chiang kherasin
ramdin akapa khan pet choro ka hnunga mi chuan run ti khar khara ha thlak chuan hetiang hian itile ngayangem ka ti lai mekin arun tal phuta a aina a ka rele ta ka chuan thori roya ka thla zui ve mai bok a khu ngal burbura atuk khum sama thamin ka pot thawa sarma filale kan librarian nula local pheinen kan intok ve chia chutia college naw pangkalo hnuk lai min hu thut chu an phudewin ka sia engti jange ni ti pain min lo pan hlok hloka tle roli chuan thil omzia lo soi zung zunga abial pahlui lo ni ome kan kaltir tak nu chuan kan pali in kan ding rana ka thopui te pani chuan min fiam nan takan manga tle roli po chu kalmai lovin ka sira la ding renga a mel ke en chuan soi du nei teu mel pu ivan pa atile pekto kan thutna lama min lo zui ve zela kal sun turin ka ti tabik lo ibial pahlui ni chiang chi amo hluye anu abo ngai zong pani ka nei le to jok atirewa ni pui le mai la ti nia ka lo ti chu adu vak lo niang anerna nga teu lo ati hlaka engati anep emalom zu he si poisa min dil si a kaning to iwa ui kom ve ka ti sakle maya nuisu ti pa in min mel ram ram mai enge khalaya khanin lo ti a ka soi pe lo local lo la chuan min fop man mai the a thi chuan khalo nui huka chu inar thei don me unange kalo nar wang lom kan inti boy khelmol lam en wang wang chung chuan ati a ka wa mulai po khan an lo in nin nai tle ni tak khamo khatiang ni thin ti resa ni chuan afa la mu lo mai tur lom ni danga chuan ni film khur to don ya thu tak zok chuan ka ti veta a min run en wang wanga lom thu min shil mai du tur me lapu a engma phei chu soilo a umdana ero alom ti ka hai lobe in khel line zawa tiro zuk in khelang le ti le ma filen ka dara run bin rwala ka phei khok phelin ka in siam ve ngal thwaya ka sana le phone ti ang teng chu ka thutna a ka da maya loveng ro ti in tle roli chu ka cha a professor hovin achak lo ui satumantia an phur khop mai mani petlum sa duan hi zong ka tai mak lo na lam tak hi ni a nuam ti na ka nei hek lo ka chaw le ringot mai ni kan tumpui te patar te an ni zoka voi khat chu bol ka khung ve a ka du to khat viau a chak zoka kan tanga thiam ti chu ka hlo ve ni ka thiam ka han in ti lo te lul nen volleyball te ni zok sel chu kan han in so of ve deuh tur hi ania i chawim ka thut rwal chuan lo ti wara ka kor chung lam chu thlanin a bol hu hne ngang mai ni asa thaboka lua ka chuak mul thei ice cream an lo zwara ka bulami chuan lo leya min ron pek pa in min nui sin sena ka du lo ti sakchi ni to hek lo i rwalin ka hodu o het ka lo ti rwal chuan amit mul tar chu khap sak sakin min ron nui warwara khapa khan min lo chang liang ti ka hlau lom ati laya me la chuan hlau tak tak me la pulo khoyangi chante ka ti ta zoka an kal lo ki po kal lo tur kania ma se house assistant kani wangin kal ngei ngei anga ya ngai lo lama ngai tlat zel lo la ibial nu din hun ka ti der thong lawang nui hak hak chungin atili a sarma fe la lo thlen ve ta ka wangin ka hoi san thwaya athil soi ero ka ngai to azui ro ro ka rwala hotir po ka hre tawak lo ngai zong nei lo tlangwala lom mo ka ni le tlaya kan ho tur chu a helmet pum ta chungin min lo pana engtia ka rwala ho tum nge mo ni le suta son scooty ka da a ka hnunga lo tlan ro o ti le min kal pela rwala ti tlat thina sarma fila chu min tlan san turin ka ti a kan thlei rol nen chuan kan in chhum chhota lom a tlan muang si ka do theina in atlin lo lek lek thina tlan pel ka tumla in ka hnunga tlan ro ti in ka ma a chuan ron in zep le thut thina a be lo ang ring thin si a ka tlan pel ta bik lo lo mei che scooty khal hi chu an heti tlat zela an at huai ka ti mai treasury square kan thlen dona chuan dak in pui ko ta ding in min lo nga ka tlang mai ro heta hen ka chukang ti le tlan pel ka rwala side glass atanga ka wa en chuan tlan chuak mai lo wa min lo thlir wong lai chu ka wa mu theya ka lom zong thil ni po ka shat si lo hi ka nui pui ve ta fo mai zana chuan a message emo phone call li modon ka in ring ru ringota ka phone lo rik chuan ka en vut zela mon te lek hi lo ni le thina engtia tlei roli chu ngai to ring nge mu ka ni le
Ming than sia mi karil ru alo langa nem tu momo ni in ka insha em muni zok ni nge ni a hekli roli zuna hian ka wai taringot zok ni ang karul em awangin Samuel thil chu ka in le tanguta tamphei chu ka in lo engma pol lawin ka in maya lu ero akai ma viau mai ti tur em ombok si lo chu ka phone ka toilet sek renga kami ngai to la chu thil dang ngai to theilo lekin ka ngai to zuya a mel te chinina ni ka mit thla tak ni kha tlangwal abial palui khan zan in hian alowati boy le angem ka vakol ta tonga ala rang khop mai ka phone call wang chuan makti angin om lawa alo be se sa ringe moti turin om zok tlat phone alo lak rol chuan I WhatsApp khalo enro in khelai thalak lo thun don se alo ti wara e ole ka lo ti hul hak ringot thalak chu lo thuna ka in khelai chau poni lo computer classroom le canteen te baika college campus katlan lut le tlan chuak lai ti vel te ni min lo en tharing thina lo ni don hi a message chu chang lovin a thalak min ron thon te chu ka en ringota ngai to na toy tura enge va soi le tur ka hre to map lo ka hul le ringut mai ani alo kola engma soi lovin a phone call chu ka lo lamol to pa local ve to ro ke chuan ka delete to dona nui hak hak chungin na lo ti a imu to em ai nang zok mu e ramdin zui inami a ivan rui mel aron ti phong mai ka rui viawin ka shelo wasin le alo shat viawim moni tlem chuan ka ti le maya zute I lo in ve thina ni mo a mel mu ila chuan aron sei zonga anir nang ka ring ka phur changin nui zin sum se thian ka ti a I phur deuh chen thinang a alo ti le a achana zirani mayang chu ka ti chuan zan in chu enge chan ni a alo ti le khawa chu zong chan na ka nei ompo ka shelo a zu in thin ini ti sha ila chuan ka star mi alawang che alo ti le a ka nui chuak huk mai in cher kher lola isut le thei to chong hleinem ka ti chuan re vungvunga ada emoti in phone chu ka en ngalwat bok hello ka ngai thla che zurui ho hi ka be pe vak lo che u lom lo o ka zet hian lo ti le a enge mo chang chuin a lom ka in thin ana zongin ka in ngai mi a hleinem ka ti le a engtia han in soi thiam zo kher nge mo ka ni le ani chuan zan in chu engwangin mo I ina a ti le ta ngai samte dewani ange ka bial nu nen kan in thena ka ti tol mai tak mo a lo ti hluaya lom o ka tak phei chuan min zot lem lo a chan min zot mi asu ti pa in khuma chuan ka in let thoka zot lowang ma se ka she chak e ke ma wangte hi alo niangi o ke chu boina tham katling mi alo ania ati chuan ka nui zak kher mai ka nui chwa khoka hey min shil lo mai te aron ti le tangi nge a nangma lam chu ni lowe ka ti chuan e ani lo chuan a thatlo chu ka lo ni pal hlo chuan chi don lo e mai ati zoi sepa a o chu a eng mati ngai nom riau le ngal bial nu ka nei ta si lowa engtin nge che ti run lak zui don le ka ti chuan nui kurkura iwa han zam lo ham tak I o hi ka record tanga I rui lo huna ka play khum don che ati chuan I run chu zui don lo mo wang thuang zet chuan ka lo ti le sha ma don teu nang bial nu ngai aron ti ka bial nu ka then huni nga ki mokatia ka ril ru te chu I hria lom I du ve tak tak ani te chuan mi pachet la khun jok ni in she ve lo mo I du chuan nin run tai la ka du le du lo tur che ka lo ngai to ma sa ve ang chu ti le phone chu da arwala kala be du tok hau lo ka kol nun le a atlang thei ta hau lo maya min block ani me le engei ti a Samuel lo ho chuan run ti luta ama po en hlei lo chuan ka phone ngot chu ka ena nui za fashion lo chu ti chung chuan ka nui huk huk tho khumbula ka zu in chop lai chu lak pa in kalson taluk lo chuan min mel vungvunga tun lai hi ru ru hana inayam ni zui in deuh fo mai in ka hria ati bulbula mu phak lu ka ida ringa in ol ema ka in ve mai mole ka ti liam puata ti thana ina yange ti in athom no bom chunga wada truya Samuel hian zu hi kol lo lai nei manglawa a in zin lo thung zu na zonga in ngai lo akul chin hi chu amana to tala atui viau zel du ai aya lo lim tam ol hle bok ama hi chon enge mu chang zeu hian ina
a in ngai to lungpom lai te pon yang chu kar khata voi ni khat ang vel ani ang kul ve ring zel ti lo chon a rui lai ero kala mungai hau lo ka ngai to chianga eng di ti a tun lai chu in ve deuh sek nge mo ka ni tak le ka ngai zong then ril runa tawanga pu chu ka du hau lo thana thlak ka ti zong takani har fi ma nuam ti lo tur khopa karil ru natla ka she hek lo in sum ka ngai ni chu ti ni lo chon ka taksa in ngaya ani har don lo tlat zu in boi tir chu ka du lo hle khamo tlei ro li bok ani ka ngai to azui le tak ni ani te khan zu in mi du lo thu so yem ni lim ve the mai tur chi mo ka mu lain henu hi karin angot zong lo ni lo deuh don ani mele bel chian ka chak ta riau mai ka du ta hlua ke ka ti na phei chu ni lo chu chu kala ngai to chawang ka bel chian huna ma se ama ka ngai dan ma sa ero adang ta deu mi hausa fanu om her sat le angut chon ka muta bik lo chu tak chu bel chian ka chak chan po ni a engtia mi block ver ngot nge mo ni chu ani anga mi verpil chi ni in min nga yem mo ni online game ka khel ve luk laka rei deu kaminga kamut don chuan dar ni ari don roi to zim tho ka hai chiang hle a ka tho ve meu chuan samuel na thok chuak tur po among phe tak ngal po mu tur om to lo mi han kai tho ve na chang la hi a hrider lowa angai poimo lo zonga hian a heti tlat thin mai ka phi thot thota tuk thwan po ei to lem lovin ha ka not burbura ka sama hair gel ka noi le thuak thuaka bak leng chuan college lam ka pana ka wathlen chuan class kan nei lo ti ka shele no ti tur nei lo chuan library ring hak tu nula ka rim ta vel mai maya ani ko malo nuam hlawa chonu her thleng chuan ka thu ta ringa dar thumrik don roya ka ho atuk le lam chu ka kal ta lo wangwanga kar le tho tan ni lama college week closing an nei dona ka peitak le chu ta chuan ka kal ve chawang sarma fela ero sound in charge anda a kal lo ni ya po sound ho tur le enge moti in aboi ni tina ke ero in lama online games ka khelni tin mai thung in runia samuel an helper an ma mo thu sei wangin ka kalpuya cholni ya monte a lo lenga chu chu kar ka man ral dan chu ni deu mai e thotan tuk chu ma dewa sarma felan min lo bia a program tan ma a wana pa holakal turin min lo kawa ka han thlen chho chuan evangelical union hovin an larim tur en lok na an lo nei me ka thla ila thiamem kha video camera hi nangmani lo chang mai do nem ni sarma felan lo ti zung zunga vo in anga de hi chuan professional de te po han roi ve tur ania thiam lo pom hlei nem ti in ka lo o ve ta thawa an du thu sam tak lo le an tan ve ka lom ka ti mai reivak lowa program an tana eu zai polin hun ser te mangin bulan tana hol chung chu kan khat thaviau to kasira chuan senior mo chawan thu a kama a professor te nunglama semester dang zongan thu thung student union shwai tu zinga kamel sha thau chu lo kalin saramdin senior mo chau hi lo focus tam deu ro o atlar ma salama kwan alumni hawan thu boka semester dang ai chuan tilang tam deu ro an hun top te ni ve to mai don si a an lo ti zung zunga video camera chu choin stage lam chu kapan thlave ngala ka hnunga magazine editor chuan camera dang kengin min lo zui thwai bok saramdin ti in chaklama tang chuan min ron au chul maya ka camera chu chulama chuan hoitirin ka kal chho zela ka tin wangwang lai chuan an thutna tanga ding chuak me win tlei rol ti thian ho chuan ban min lo vaya ama tak ero a thutum deuh bara chiang le zola an thla kalak lai chuan lo hui ve chi a min lo en wung wung mai a hoi sun lawa keila in ka camera ken lai chuan ka tin wang bok chuta a kut zung chal min ron mu zawa min en ran chungin a jacket hak lai phel sut suta chu vele ka camera hoilam chu ka thlak thuaya kawa en le chuan lo nui var mai korban bul duma ha a tak salang chin chu awar hai mai bok stepa chawa thutn hunglam ka pan lai chuan ram re thei aron tilau chu ka shepa magazine editor khalo kalin sar stage lo cover la hol chung hi kalo lakwa lang alo ti wang chuan ka thut mun ka siam rem zuya chuma hun chu thu sei neu nen anin omlama kal deuh tlat thu sei zo nu chuan college miss le mister thlan na hun an nei chodona tlar malama ke po camera nen ke in son thlawe ngal thuaya le rol te thutna sira chuan thutna ol pathum lai lo la uma chulai atang chuan video cover chu arem tok le bok heta hian thun omem ka ti chuan na sir bera thu chuan omlo lo thuro alo ti wara
tle ro li chuan toy te amin lo nuin a thian te chu a hril ru a camera ka siam rem mul lai chuan kabula si ta chuan lo thu fel der to avalum om ve ka ti chu lumin buk khum zawa abak chu ka bezui shan lo biak chu ka duwa midang mulaya biak vak ero ka du lo senior student ho thut na zurim nam huk chu ka hre chup chila a meya pa in an rui deuh phial phol hlom kan tlei roli thu le lai chu kalam hoina lu ka zuk toy sakvuta I ruyami alo ti he ho a zok zuma chuan a Suzi lalming moi nen khan intel ve do ni mokantia larma chi athu mi ba hawin an lo ti chuan tle roli pia chi athu pakhat chu alo teu hlara fresher ho chanpwal kabulami po chuan lo ti ve zata chuta amin lo melin selfie ila atile a phone run phora rem le rem lowin a met ngal mulmula tum lo deuh chuan ka lowin siam rem ve shut tho college miss contest chu an nei ta a mi zau nam thuam in belin a thathlan kho man ni ang chu do sana chuan an run in the thil ha mai ka camera pon ka tin uluk viawa akar laka zain zeu zeu bok ka si ta ka thule chia chu ka bana run chum zuta mu no mi vati ve ka lo tel ve lo ni nei ha khak chungin ti a tingei tel ve lo a ho e mai a atile lo ya tinge min bloka ka ti chuan min chang lovin anuya ka zol zui ta bik lo ama zok chuan run sei zum le a an bloki du em ni a lo ti rewa du po ka hre chuang lo e le lama hui ngal mia ke ka lo noi hok thung bial nu ngai chang fek fok hian run ti le a min bia ki du huna min an blok don ya a beng bula ka wati lai chuan ka lama lo hui thuta kan nar in si thua ka tlema kan in fop lo chawani pumdom mewa anui zui chiam chu ka entarenga a enge mo han nui te chiam chu le tho mai tuma ka chewut chu ka kora run pot zota iti tawi lo imeng phok lu tu khan ka nui ti zalom min nui var chungin ti a moi ngot chu ani ka lo en tuna khan nai taka ka ena mi chemel thata ka ni en nai pau le a mel thazwal thla ka ladon ka ti chon min thla ve maya lo thu le ro ati ero ka chang zui to lo chot lai lok kan nei zuya chumi chung chuan professor then khatten backstage a thil kan ei hawa thlatela in kan ti borbor reilo te a program kan tan le thwaya chunulam boruak chu akang tawuk mai vanal hlana zaya an lam mupa thalak po har lam ma ta sarma fela lokalin magazine editor khati tir to te ilam ve man don lo a lo ti sok soka reivak lowa magazine editor chu lokalin min lo thlaka stage malama professor ho thutna chon ka thian pa nen chon kan in zui thla a tle roli te thutna lam kan hoi le nak chon an lo lam na samaya ka lai zong khan nau pangfel tak ang mai nan thungoi thapa min lo mai za ve de wem moni don ni tumbai lek tia patling han lam duan mai chu mani in shemreng mai zong anuam ngaim ni an han ti le ta ka chon ka in hmuam up reng pe ta bik lo stage ma a chukin ka thian pa nen chon lam kan zuk thai ve ta alom hol chung boruwa ka lum boka thanin min bual hne viau mai tuwe mo hian ka ko nga ron kwa chota ka sir le lama midang an lo in zep ve zat boka tlei roli te thian hawan ni phur fashanin sarma fela lo in zep ve ngal bok kan lam toilet tot thaboka kan in pom chilani tho thang mai ramdin ati rwal chon na dara ka lo kwa sala an lung aleng ve nge yang ti hla sarwal dualin rimoi rem chon kan in soya a mel ke en chuan min lo mel ve zat thin chutia kan mi ta han in ton rwal chuan enge moriau hi a ta thina mi padang in an ron ko emo an lo nek tur chu ka veng ru riau mai bok a korban bul hak te chu ka ngai mo riau to ka duain a taksa lang tam tlat min an blok ang che ka ti tange nge enga tinge min an blok la ni mai min bem do na mi kan nui suk idu chuan ka du lo idu kha anuya ke po chu ti tho I jacket kha han haro alum e mai ka pe lo ti le pa in ka kotarun wana ngek zetin kein ka lo hum le ta kanin en le chon kan ngai to in ang ti hai ro la ni lo tu na tak hian fian riala dun ni ela chon he a moi do zet le fo chau zeta no sen si a hi ka ngai to lai mek chon malama ka budora ka tuk khum chu a hit ngal mup mai tu phiang sin nge moni tunge ti pa in ka hnung chia ding kor oma chon ka tham nuka
enge ni ta ti in sarma fila lo in rul vata min lo ni kem ni ti le hnung lama nam ka ruala keima ka ni lo pakhat chuan lo ti chul ani tu nge nek tumin katin ngal oi to ka shelo lam ve zinga mi ni kha akal sun le dai lom an lo nek chemo sarma filen lo ti he ho a ne ke mo le ti pa in lam ho om na lam chu ka hoi kwal vudu ta a tu phiang sin nge mo ni an ngop pal che ni ang ma filen ti chu ka pum lo na sa tu emo in a thei to pana in min nek ti ka hai lo ka po chwa pa la chuan ni lo thu ngo tala soya eng semester nge ni ma filen ti le chuan first semester a lo ti boxi a ani chu ni thein ka hreta lo tinge a le roli chuan na lo ti thuaya engma ni lo ti le chaklama thutna lam chu pan ka roala ka hnunga min lo zui ve zat bok ka tuk khum ka dum wangwang chu min en ringa si ta chuan thu in ngoi ringin tui ka inna zuklam le ro ka ti chuan na kal du to bik lo ka bula chuan lo thu ve ngala min enin anui var var reng tinge itu khum chu enga tima ka ti deuh hluk indu thiam theisi ati chuan ka chang zui lo stage lam chu ka mel ngara min nek ringot tu chu ka hredon khopalom ramdin zwala hian tu kuthlon mala bangai lowe ka an blok che a that chu min bem wat lo chuan ka blok le ngal don che nia karun ti chuan ka nui ta ringot karun be mang che ka ti chuan a buk ngata chumi hnuwa reilo te kan lam le lok ti le tho arwala ka pot let rang kher mai lam to lawang o ka chan te pun lam vek khu atia angai to lo ka ti chuan min mel ram mai thu mai te ti le asi ta po thut ka rwala ka dan chu maka ti dewin ka sha ka lam om e ti le pa a che thut chu ka pot thungal zot ni ber kamal chunga le ngal thu tharo ka bial nu ni idu chuan lam to su thu pe o zet hian ka ti a ka thu o ilo ni te chuan ka bem boy lo khopang iru wa han te tak a ti de uwangwanga min mel rum viau ka thu oi theilo bial nu ka du mi alawania ka ti chuan zalo fe hian anuya mai mai che chu tiang chu ka ngai to chawang zam lo reu lutuk min tilet er mai nia ani idu chuan zuklam ro kalam lawang atile loya alam hoya kanui chu mit meng lian kel kolamin en chungin min nui let ve du hau lo he nu laka hian enge mo mu ka in be sei le he tiang mi ze pu lek lek hi ka du chi chu ni lo ti ka ru chuan a she ro rawa a eng raw nge mo ka chana ala ka thu nei na lan tir ka du chan po ka she to shep lo